Zaninah hei Zoom online fellowship a lo inkhawm zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a. Zaninah hei sharing leh Zaia Pathian rawngbawla worship na hun tha tak mai hmang thei tura i Lalpa duhsakna kan hruaitute kaltlanga ka chang ve leh hi ka lawm em em hmasa in lawmthu ka sawi duh ni se. Zaninah hianin enge Kar hmasa hmasa lawka Force kan awm chhunga Pathian min hruaina ropui zia, Pathian thil tih theihna ropui zia ka rawn puang chhuak dawn a, Lalpa that zia tih hi ka rawn sawi ve dawn a, Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna kan dawng nasa em em a, chu chu zaninah hian Pathian ropui nan ka rawn share ve ang a, i tawngkam te ka thiam lo a, ngaihthlak dan kha min lo thiam sak ang a. Pawh ni se Pathian ropui nan Bible chang hi kan chhiar hmasa ang e. Psalm number 34 na chang riatna atang hianin, Aw Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u, amah ṭihtute tan chuan tlak chhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu an tla chhamin an ril a cham thin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tla chham lovang tih leh ka rawn chhiar kual deuh ang a. Philippi Bungli Chang lina, Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. In dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e. Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawm thu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sel loh khan, In thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u tih hi ni a. Lapan kan Bible chang chhiar te mal min sawm sak rawh se. Aw hei ka rawn sawi tlang nghal pup mai anga ka ni ka pa ka zen hi Farkawn thek te atang hianin damlo rawn kalpui hianin kan inah a rawn thleng a, tichuan amah kha kar khat Vela cham khanin, kar khat hnu vela cham khanin a awm kha a nuam lo a, khua te kha sik a, lu te kha a na a, damdawiin a chaw han pe tur kha damlo ho khanin i awm dan hi dik lo nang hi in test teh kha an lo tia, an lo a lo a lo an lo test a tichuanin positive kha a lo ni ve ta reng mai a, tichuan 4C lamah khanin an dah nghal a, keini kha home quarantine kha kan ni nghal a, ih. A tir kha chuanin i enge ka hrethiam lo lutuk a ni chu. A chhan chu hei mihring lamah te i ruahmanna leh tum te khatiang program hmachhawp te kha ka lo neih ve nual avang khanin i zai a rawngbawla chhuak thei lo khan tikhan inah khanin kan awm kha a ni a. I Amaherawh chu i hei kan positive te kha i ka lo positive lo ang tih kha ka hlau hnuhnawh leh anih chu maw. A chhan chu 4C ah ti khanin positive kha kan han ni tak, chhungkua khanin mi pathum ka u leh kei leh ka cousin kha kan positive a, midang panga zawng kha negative ta. Tichuan 4C lamah khanin kan awm phei ve ta a. A tir kha chuanin ka hrethiam lo a, ka lung te kha a awi vak lo a nih chu. Enge ka ni te kha dem tur te kha mawhpuh tur te kha ka zawng a. Amaherawh chu Pathianin sawta force a kan awm zan atang khanin Pathianin helai hmunah hian chhan nei lovin min awm tir lo a ni. Enge Pathianin helai hmunah hian zirtir duh min nei ni tih kha keimah han a rawn chiang te em em a. Ih tichuanin khami force kan awm. Kan awm hma lawk khanin i englo i hetah lunglei lamah te i zai rawngbawlna nei tur te kha ka ni a, zin tur hma bak te ka ni a, amaherawh chuti khanin i kan lo positive tak si a kha chuanin force lamah kan lo awm te kha a ngai a, program te pawh kha i duh ang khanin a kal theih lo a nih chu. I Chuta ka rilrua rawn lang chiang em em chu ih mihring te hian in rem kan ruat thin a ni mahsela a ti hlawhtlingtu chu Pathian chauh hi a ni a. Ih khata enge keima lama ih enge thil tha ve tho si maw khatlaia ih platform lian thama va zai kha a tha Pathian faka va zai kha a tha lutuk a nih chu. Amaherawh chu hetah kha aia pawimawh zawk ka ni ih enge ih Nun la nei lo kha i Pathian hian a hruai thlen a lo ngeih zia kha khalai hmun kan awm atang khanin i enge keimahni ah khanin a rawn thleng a nih chu. Tichuanin ka ni kha keimahni min home quarantine lai khanin i hei ka ni kha a lo la piang thar lo a. Nun kha a lo la nei lo a ni. Chuti khan Force ah khanin a awm a, hei thingtlang a awm an ni a, an thil hriat te a tlem em em a, ih khatianga enge ih beiseina pawh nei tawh lo maw, ih enge thi mai tur anga inngaihna kha a nei a nih chu, a enge khatiang hmang khanin a ngaihtuahna kha hmelma pain a lo ti buai ve nasa a nih chu, ih inchung atanga zuan thlak te ka tum a a lo ti a ni chu, chumi ka hriat chuanin Ih enge ka rilru min khawih lut tuk a, Lalpa helai ka lo awm chhan hi ih enge hetah nun nei lo ten nun an neih nan chuan a man ka lo pek ve ngai nih chu maw? Ih a tir kha chuan ka hrethiam lo, Pathian hnenah kan dil a kan thlen thin a, Lalpa nun nei lo ten nun an lo neih nan kan tih a kan tawngtai a, a chhanna lo thleng a kan hrethiam lo thin a nih chu, amaherawh chu sawtlai kan awm chhung khan nia ih chu ka ni chu tih ang hmel pain a lo ti buai nasa em em a, ih ka phone a nih chu ih A beidawng lutuk tih ngaihna hre si lo kha ih hmeithai a nia amah chu thih mai ka duh inchung atang te hian zuan thlak a tum a kha a lo ti a, ih ka rilru kha an na lutuk a nun a nei lo la piang thar lo a ni tih kha khatah khanin ka hria a, e ni lungngai reng reng suh hmelma pain a bumna zawng zawng che ka dawt vek a ni kha Pathianin a hmangaih che Pathian tan hian i hlu lutuk I nihna ang ang khan pan tawp rawh tiin enge ka theih ang tawk khan Pathian thu te kha ka lo share ve a, tichuanin Force ah khanin kan awm hnu a tuk lawkah khan chhuak mai tur kha a ni a, ih a chhuah hma khanin inchungah khanin a lo chho a, kan awmna room bulah hianin a rawn sawi a, ih. A ngaihte Pathian nun nun ka nei ve tawh asin, ka piang thar ve tawh asin, i Pathian tan ka nun hi ka hlan ve tawh asin a rawn tih khanin i aw Lalpa a ni maw helai ka lo awm chhan hi ka ni vang a ni maw ka lo ti a, i hetah enge lunglei lama enge khami i platform tha kha chu enge zai rawngbawlna neih te kha chu a va tha teh meuh mai mahse kha ai pawimawh zawk hetah kan bul hnai lawka nun nei lo te i an lo tam zia maw i hetah pawh ka ni kha a ni ta a. Ih, chumi chu keimah pawh khanin ih eng nge thu tam tak khan a sawi a, Lalpa a ni maw, helai hmunah hian ka lo awm lo ang tih ka van hlau tak em ka ti a. Tichuanin ih eng nge ih keimah pawh kha lawmna kha ka neih, ka lawmna thar kha keimah khanin a rawn awm le nih chu. Tin, ih eng nge sawtlai kan awm chhung khanin umm. Pathian fak hi kan chawl lo a nih chu kan unau khan maw? Ih, ka sawi duh chu hei harsatna a lo thlen hianin ih Lalpa fak hi ih chawl lo vang u. Ih harsatna lo thlen pawh Lalpa fak tlat na nun neitute hi hmelma pa hian tih theih a nei lo nih chu. Ih kan rilru kan ngaihtuahna te pawh hei negative thought hi kan nei hman lo hrim hrim a nih chu. Kan ngaihtuahna Pathian thuin kan chhung khat a, Ih enge ih a fakna hla kan sa a tikhanin ih kan theih ang tawkin zanah te beirual te kan unauin kan nei a, ih sharing na te kan nei a, kan hlawk em em a, positive fe ti lo khanin ih enge hei ka u thiante a status a update na thiante phei chuan ui nang hi force hi awm hi ui in va han thlamuang em em ih gospel camping nei te pawh in ang alawm te an rawn ti hial a ni chu chu ih enge ih Pathiana enge harsatna lo thlen pawh a, i amah a kan lawm tlat chuan maw, amah kan fak tlat chuanin hmelma pain tih theih lo nei lo a, i Lalpa a kan lawm te chu kan chakna a ni a, i chumi chu keimahni mai ni lo, i kan bul hnai te pawh hian an lo hmu thin a ni a, chulai kan awm chhung khan nia chu i ka program neih theih loh te pawh kha i enge mihring lamah chuanin i. Kan thil ruahmanna te kha ih keimahni min lo ti chhetu leh ih kan kan thlarau ih min engtinge ka sawi ang hma min ti sawn lo tu kha a lo ni ve thei tlat a nih chu. Ih chuvang chuanin zaninah hianin ih ei tunah hian eng harsatna ngei tawh ka hre lo a, chhungkua a ni mai thei a ih ngaihzawngah te pawh a lo ni mai thei a, nu leh pa fa leh inkarah pawh a lo ni a. Chung harsatna a lo thlen pawhin Lalpa a lo lawm tlat ang che tih hi zaninah hian ka rawn sawi duh a. Ih enge ih. Kan awm chhung khan chuta force hi kan awm chhung khanin ih thil a ni lo zawng leh hei lungawi lohna tur ih zawn chuan a tam lutuk a nih chu. Amaherawh chu lawmna tur hi a lo va han tam tak em tih hi ih keimah hian a chiang leh zual a. Ih enge force hi a ih symptom nei em em lova lut ih mahni in thleng zo lo ih ICU lama panpui ngai te an awm a. Chutiang ka ngaihtuah chuanin enge hei rim hre thei lo te an awm a, taksa kham em em te an awm a. Chutiang ka ngaihtuah chuan keini hi kan va han van nei tak em e aw, Lalpa thatzia leh a thlamuana min awm, Thlarau Thianghlimin min awmpuiin hei keimahni hian a rawn thar nasa em em a, ih enge lawmna tur a tam a nih chu maw, zan kan mu zing kan tho leh ringawt te rim kan. kan hre thei, kan duh ang kan in kan ei thei, kan duhna hmuna kan kal thei te ih ngaiah nei lo ang u hei hi ih Pathian khawngaihna vang liau liau ni khawngaihna khawngaih leh chhawnna a nia chuvang chuan ih zaninah hianin Harsatna te a lo thleng thin a, harsatna te ringtu nunah chuan a lo thleng thin a, amaherawhchu ih harsatna lo thlen pawha Lalpa a lawm tlatna nun neitu te ah hianin damna te, hahchawlhna te, thlamuanna te a lo thleng thin a ni tih kha ih ka rawn sawi duh a nih chu aw, ka thiam ang tawkin ka rawn share ve a nih chu, Pathian ropui ber rawh se.